Awle hei tun tum chu thil thar tha deuh mai ka hmu chhuak a a rei tawh khawp mai a ehh Vanal nghak a Sailam branch K T P ehh a fiamthu a sang khawp mai a a nuihzat thlak em em mai bawk a ah a professional rawih rawih khawp mai awle engpawh ni se Jack Ralte studio Tleng chibai kan buk chauh a, kan channel te min lo ngaihhlut sak tu te inzawai chungah lawmthu kan sawi a, kan channel te min lo thlir sak zel turin leh like, comment, share, subscribe te min lo tih sak leh turin inkhawngaihna kan han dil hmasa leh a ni e. Awle Vanlalnghaka Sailam Branch enge a sawi kan ngaithla ang. Thiam tlat a lo hmei maw. Ka rilru ah thu tam tak a awm a, a tha hle bawk a ni. Chutih rual rual chuan a lap thak hle bawk a ni. A sawi thui tak tak hmain ih kan u deuh te kha chuan an sawi thin a hei khawchak lam tang rawn kal inhlawh tur rawn kal ang chi te hetiang te hi ehh an lo enge tiat tih en loh nana incheina te pawh a class hniam deuh zawk ang chi te kha tiang ang chi te kha an inthuam duh dan te a ni thin a hei anmahni pawh kha dik tak chuan tunah hianin eh chutlam khawchhak lam unau te leh Mizoram unau te kan in kan enjoyment a that chiah lo vangin tunah hianin chuvang chuanin tunah chuanin hnam unau kan inzia te kan lo hre fiah ta a eh fiamthu ten kan inchawk bawrh bawrh a eh khawchhak lam unau te pawh an rilru a zau em em a chutih rualin hetlam ah Mizoram a awm te pawh an rilru a zau bawk a a tha lo te chu khawi hmunah pawh an awm reng a chuvang chuanin a tha lo hi tlansan tum loh tur a tha lo karah hianin that tum zawk tur engpawh ni se fiamthu ah kan lut ang a fiamthu hi a pawn riau. Sanchin tha luka ziakah khan sial tawh lo ila sawiin ka sawi ang a, ka pian thal nasa ni ber a, ka rilru a thu awm a ni a. Kan speaker Reverend pawh khan a sawi a ni. Ka tan bo te. Raptlak hle a ni. Nia, kan khatah chuan Mizo tawng duangin ka thiam lo a, amah lo chu Min hre thiam sau la, in beng in e hel lem mai dawn nia. Aw. Nga ti nge min rawn mu sit nal ve. Eh, mipui pawn an lawm maw? Aw. Ka thusawi apiang Ka ti tawp lawk ang min lo hrethiam lawk lo e ka chhungte an mu tawh a nuih vak vak te tawng rim vak vak te kha ka inthlahrung ve deuh tho a chuvang chuanin nui ring lo ka nuih zat loh vang a ni lo aw ka tawng ring ngam lo ka tawng rim theih loh vang a ni lo aw. In lakah chuan nap ang lek alawm ka nih. A sawitu meuh pawn min mui sek alo. Aw, a tarmit thil lian mah mah a ni. Pe palace battery lak thlak tak an ni. Aw. Aw. Hun a lei lo zawk nan thuchah tlem a zawng han tah lan ve thain kan hria a. Chu chu fapa tan bo a ni, fanu a ni lo. A thiam a tawng thiam lutuk he pa hi. Makpa pawh a ni lo, a ni pawh a ni lo, fapa a ni tan bo a ni. Aw. A uih awm khawp mai. Kha kha pakhatna a ni a, pahnihna ah chuan Belam bo kel a ni lo, Belam ngei a ni. A hmunah ka va awm ve chak. Belam val tha tha tak mai a tan bo a ni. Ka ngaihtuah siam phei chuan ka tap a ni. Ka nihna a zo leh ta. A inlan theihna awm em aw? Thenkhatin in lan harsa in la tia a pathumna an sawi leh mai nge. Tah in la in lan tei loh chuan in sual ve hrim hrim ni mai. Pathumna ah chuan tui bo kha a ni. Ka thinlung hi a na a ni. Duli te chu A bo tur a ni lo. Kan Bible hian duli a sawi pawimawh em em a, cheng sangkhat bo a sawi lo, duli bo chiah a sawi ni. Cheng zahnih zathum ang chi engmaw a han sawi salang chuan a awm kha ti tho a, mahse duli khel khel hi ka lilu tina a ni. Chu chuan ka chak loh zia min hriat tir nghal a ni. Chutianga duli bo chuan a thalau min lo leh ta a, a thalau Hei chu ka fiamthu ti thawh thiam hi mi hrang hrang an awm a. Hetiang ang chiah fiamthu thawh tur hi chuan eh a kal fuh ve tak zet zet a ngaih ka ring a, tin chu mai piah lamah eng nge kan khawchhak lam unaute tawng dan tawng pai ang an rawn hman ang chi te tih ang chi te an han hmang te a thiam em em mai a, ah khami character char char khan fiamthu a thawh thei a, mi special tak a ni. Ah vanlo nghak a Chuvang sai chuan lam he chuan tuli a bo security. takah chuan ka thinlung a na thar zel a ni. Va lap thak em. Inlan in awm em le? Inlan in va in harsat loh e. A inlan theih piangin lei i suang hma lamah. Tin, thu tawi te an sawi kai leh sam kan duh a, lingtu nun ngehna bawk kha thinlung hi a khawih thin a, thil nget lo chu a nging thin a ni, a nging a nget ngai lo. A tang lutuk tawh. Chu a nget lo a ni. Chuvang chuan Lainah hian bul tan dawn ila ngehna a pawimawh em em a, Duli bo ang chiah a ni. Kan nget tul a ni, kan nging tul a ni lo. Siam rem tur a ni. Aw, tichuan ah tawng mai lo se, lawm e.